Tlang au channel lo thlir chen tu zong te in ZUAM chi bai le vek ule ton chum video a po hian movie mu nom bon ra tak mai Kills on Wheels ti hi to kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng u miang mi in ang lo zz pani rupa zov le zoli te churon langin rupa zov zok hi tun ma chuan mi tha mang assassin la om tak chin ni ma se kum thum chong zet chu wheelchair a chuto in alak tlak vak to in arin om lovani lelama zoli ve thung hit chu pian sual na awanga wheelchair mang ani thunga achian pa mi ang vak lo adama hi achian nei chun chu ani mai bok ahun ola chuan lemti ziakin comic buzia lam hi atui zol bika athiam po athiam angreng le ani ni kha chu zoli te chian dun chu fire extinguisher in fiamin anlo hlim dun ve na samaya rupa zov chuan ron nain zolia chule le lai chu aron beng ringawt mai adam chuan zoli chu lo chan ve ngalin rupa zov chu an be ron ta a rupa zov po in ati de ma in sha in a party na atel ve to te chuan a som taringot zolia te chian dun po in party chu nuaman ti dun na men chuta rupa zov chuan assassin na tho dun puya somin indu phot chuan in nun nom dan tur chu tuna party ang char hi in ni mai ati nu phei chuan an I chian dun ngei mai apian sual na awang hian zoli chuan health check up ane ifo ngai china doctor phei chuan zaidam the mai te po ain ring chin surgery nei tur po in anor fo china MAHSE pian sual na chu apian lima apan atui thlar chan ani tlata wangin zoli chuan rimati ngai lo thungani akal theilowa tual tha na la thok ve ngar rupa zov po abos chuan ti tur tukle to in na thok turin a phek chuak ngala atum tur ni om tak palian se pui te chuan ron pan nain ani kalpo kal theilo wheelchair a thutop chu an hlaulo na samai pakhat phei chuan enga ma angai lo takin chemte chu amal puya a chhun bor vuwa ake zen miaw wangin ani la chuan na alati therte lo zui pakhat chuan antlo leng le de ulupa chu vele rupa zov chuan a plastic bag ken a chunga silai a thuruk na churon phorin an zawai chuan aka phlum ta phiar mai ni ahna azo nu chuan ahliam te enkol saktur ambulance ron kalin ahliam enkol saktur nurse ngai no be tak zeda I hi hunrei to tak ka changa rupas zofan angai zon le adu em chin ani bokani movie en puya te chuan somin na iviau chu tuma se zeda chuan bialpa anei thu shila chiang taka anara wangin rupa zofari ro chu ana zui hle aril runa chuan anun hial te chu lak atum pha MAHSE awane siamin athilo hlok thungani in ngai to harin me che pakhat wanga anun ti toplam chu aril ro changa pai bawa ahmalam hunatana in sorbing chu atum le ta zokani tuara tha loman po abos chuan peto in atna chu film khur taka thok tu le tu ma thopui nei lo turin acha zui mol bokani MAHSE ani na taka chuan rupa zofian zoli le adamate chu atho pui rudai to thungani rupa zov po hian thil sual ti pui tura zoli te chian dun asom ve chu in chir chang ni in ban le dai mai te chu adu ve rum china MAHSE zoli chuan apian hlima changa du lo tu apa poisa tel mi alwa mani in enkol ve thei chu a thlak hlel ve tho si awangin abang phal bik teu to si lawani heti mek lai hian zeda ilaka beise la nei ve tlat rupa zov la chuan la hel rangin pangpar te chu pe ka tum vela MAHSE abial pa ne na anin mulai chu mule si in ake chele vek abosten twal tha tur an chile ta ka wangin rupa zov po pui punna chuan kalin aka hlum tur po in restaurant thil ala ei tuam mai rupa zofan achan hun asiam rem lain adam le zoli te po in apia dewa chang chuan anlo choi om ve boka chuta le rupa zof chuan chau ak le mipui tamlai churem changa la in ahna chu ahlenta mipoi mo le challang takani ti shatak mayin a bodyguard te chuan silai met buak tu chu zongin an phingal sung maya MAHSE tu man wheelchair a chu
rupa zo pati ho chu rin hel ena po en lovin an tlan pel vel mai maya hei wang hian anih ho po in him takin chulai mun chu an chua san thei ta shamani lelama zeda chuan rupa zo chu in nei somna kart pe in pasal anei don thu ala shil zui aril runa to na kalain an boss la chuan mishona zoli le adam te ashwai tel vek shin ti chu lola she chuak zuin athin rim hle thupek ro rum tak pe in atho pui te pani chu ti hlum turin ati zui bokani atho na te ro rum zia le poisak nei lo zia she chiang tu rupa zof po in an boss thu chu zom mai cha sha in achian te pani chu sanghaman pui tur ang devin achwa pui taringot mai nimpik an palfe nu chuan lui chu po in sanghaman tum chuan anin bua sai ngala chuta le rupa zof chuan adama in ring lo lai chu tuya anam thata zoli po chuan nam thave ngal kalsan mai atum lai chuan in ngai to harin athil ti chu adika shele thei silovin achan chuak le ta a kapreng che wani kha alati hle uzui tun chum chia hi a mission lo cham chum alani awangin aso khok chu eng ang takana niang mo rupa zof chuan achian te ho chu ina ho puin an party zui chiama zeda I adu zia te chu soyen ati ti tuina samaya achian te bo chuan zeda I anei the nana pui nge chu tumin plan an siam tlang ta ani atuka chuan zeda I mu nge turin wheelchair manglovin ading theiani ti lantir tumin ahna bangin ahmu nge theinan chuan an din tir vela MAHSE darkar tamfe aral nu po in zeda I chu aron in lan thei ta reng reng long maya an plan chu a lo cham ta der mai a boss po in tha tur shille to in drug dealer house z chu da chaturin atile ta a lo po dobola a pek tur tho a shila wangin rupas zofa po phur ngei mai chuti rualin nun phung pa nga ya nun ve to adu wangin twal tha mang anga a eizon na chu ban san du to in tun bak hi chu ka tho pui thei to lawang che ati zui bokani he a mission to ber tura po hian zoli te chian dun chuan choi om le in pona an lo ngak rana ani ero gate chunga lutin a plan ti hlo tling turin a in ready to hle gat ho chuan lo check ve bok MAHSE engma rin hlel tur oma an shiat lo wangin an lu tir ve maya an boss drug dealer po chu alo ran mai chu vele rupa zof chuan a hna chu tho chen ngal tumin wheelchair form khoshana athu rok silai chu phorin ahmed puak chanta MAHSE a main target ber drug dealer chu alahim tlat mai le lampol po in silai chu nei ve bok MAHSE kumrei tak chung thiam taka tual tha na lo thok to hetiang lam na na a pro tak mai rupas zofa chu chuti maya da chat thei ani bik teu lo ato pa phei chuan in hliam ve deuh nel nol chungin rupas zof chuan an zawai chuan ada chata veka man mo taka tlan chhat tumin a in nor chuak ngal MAHSE gate chu chung lama a in kal tata wangle ral khata police siren ri a shiata wang chuan a chi ai lo thei ta bik lo pon lama lo ngak tu zoli te chian dun pu an zam hle an zawaya man to ai chuan ti in zoli chuan police ho chu lo ti khomwan atuma chumi chugin adam chuan gate chu lo su cheve bokin rupa zofa chu alo chan chuak ve boka man tok mi alo le rin hlel kai mi alovin an zawai chuan an him thei ta sham bokani MAHSE le atho lo la tura rupa zofan an boss an muchia mai chu arin lo lam da yen thila thleng ta an boss chuan warehouse pakhat chunga a shwai lu tak dai wangin rupa zof po in thil dik lawo om ti chu a shetiam ngal thatura ati akit pahne zoli le adam te chu an la dam sen lul ti a shat chu awangin an boss po alom lo kher mai arin na ati chiata wanga shemnan shui khaya chuan a ngong ve sakin a wheelchair chu ada son sak mak boka chutiang chuan a om turin a kalsan zuita ani a dan te shep chu rupas zof po in she omati in tal chwa tumin a beina sangar ngar hle a wheelchair la chu a hlamai boksi chutia tal chwa tuma a chan chang lai chuan vane thak takin a in khaina shui chu a chat ta hlau maya tlema a thilo chau chu ani bere
a in lama chuan a thian te pahnih nen in mutlangin an boss laka phubalak let vedan tur chu an rel tlang ta hial ani nirei lo te a chuan rupas zof a hel lai di zeda ipo in pasal chu anei tange rupas zof po in joy om ve thlapin moi takin a in duanga pangai taka omin a zai sakvel hial mai azai lung kwai tak chuan zeda I hnuk ti ul hialin rupas zof la chuan mi nupui ani to lam reng chu don chang ei lovin an mo aringot mai peka zeda I pasal ngai dan ani talo hle party azo nu in a chante nen rupas zof chu zirte na pek thlak an tum pha ta hial mai le mase zoli chu ron in lan ve hlovin chung ho chu silai ne na avota ka wangin rupas zof chuan pi thlak apum pel pha theita ani an boss laka phubalak la tumreng rupas zof chuan zoli chu shwayin an boss ina chuan an lu chilta a adam chuan pona lo hang bukin rupas zof chuan atna tho hlo peturin an boss chu angeng chale vela ani la chuan enga ma angai lo takin a ui ho se ti ra te chuan alo vo vel mai mai ani rupas zof chuan asilai pai chu phorin ui ho ni lo an pia luka fire extinguisher zok chu akap ta dai mai le ui ho hlau phengla chu an tlan chuak ta vek mai an boss thin rim chuan rupas zof chu be ngalin rupas zof po in asilai chu a thlau phata an boss thin rim chuan chemavit ngek ngekin tha nge atum viau mai zoli chuan rupas zof asilai thlau chu lo char ma se maktak main boss ka nan chuan a mang mai du ta hau lo nia bossin rupas zofa athat filta mo tia cha silai chu met puak ve in boss chu aka plum ve ta chawani hei hi a chan chu boss poisa ho zong zong chu ama apum bil vek adu wang ni in ake zei thatna na man adu wang le kaloni kha wheelchair killer thon thu top dan chuni mai ma se movie top na ero ani ho lo a chan chu khang kan en zo tak zong zong te kha ataka thil thleng ni lovin zolia comic book zia chunga mi vek te ani a comic bu zia tuipui tak zolia chuan apa mel swang to chungin rupas zofa character kha asiam chop vel mai mai ani ma se ama zolia ero thon thua mi ang chia tho khani in zeng kal theilo ani thungani ataka apa lahmumia lo zoli chuan apa chu voi khatal pu atak ngeya tonve achak I mawangin athalak pakhat tlong akol mang chuan achuang to na komin apa ne na inhnim nai tak anga inchan velin comic book kha ziak ta ani wane thak tak main zolia comic zia chuan nga event hlota in publisher lampo in an hel ron ta lui maya zoli chu comic buziak tu hlo tling alo ni ta der mai ti chuan momento ang devin apa tak apian hlima changa lamchia tu hne na po a copy chu a thon ve tangi yani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen to zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutuile vek ule